Junior Department Zirlai Zongzong Te Iswa Mingin Jibei Vek Ule Wina Kan Zirlai Turhi Zirlai Somthum Parukna Kopui Rifate Ti Ania Bible Chang Chia Turhi Marka Bungthum Chang Som Paruka Changa Som Pakwa Ania Tirko Somle Pani Tekha Ania Kan Chia Lang Lau Menga In Lama In Lau In Envenga Kan Zirlai Na Min Ko Mo Tum Chu Mi tu po lelpa ta na in piang ti chu lelpan mang du vek ani ti le in mangai ton chau tur kan ni ti hi ani on soi tuang in khopui rifa ti chanchin kan zir dona bible a hian mishing ni si khopui rifa te ti hi an ama chu mi ti chanchin ngei nam tak mai chu kan zir dona ni khopui rifa te ti hi Jebediah fapa Jacob pale Johanna kaunania Iswa zirtir te zinga din hun poimo tak nei Iswa nei zwal bik te zinga mi anni sanghamana ei chong thin anni a an chung kwa hi Capernaum khomi anni a chung ko kho sa thei tak anni bokani longpo engemaw zat an nei ni Jacob pale Johanna chu khopui rifa te ti ani ti kan hretwa Iswan Petera le Andrea ko hnu laka thuilo te an ka akal hnu in Jebediah fapa Jacob pale Johanna hmuwa anni chu len siam thain longa chuan an oma chuti chuan Iswan anni po chu a zirtir ni turin a kota ni an unaw hian Jacob a hi a upa zoka Jacob a hming omzia chu lualan tu ti ania Johanna hming omzia chu Yehowa chu khongai na nga tak tin ani tinani an unaw hi zirtir te zinga chuan thom na tak le mithin ram tak an nia zirtir dang te aya an thom ana deuh wang hian Iswan khopui rifa te ti na po hial ani Boanerges khopui rifa te ti hi Aramaic tong Boanerges emo Boanerges atanga lo chuak ania Rogas ti omde bul chu buai nuai thin urna khopui rit ti na te ania Marka soifia danin khopui rifa te ti ani zirtir zinga martar masaber Jacoba Iswa zirtir zinga Jacoba ti hming pu anam ve wangin Johanna una Jacoba ti deukher ani china zirtir te zinga din hmun poimo tak lua tu ani bokani zirtir te hming zia chhuana po amasa pathum te zinga atel zel thin Jacoba chanchin zia thiam har san na ber chu a unaw pa Johanna tel lovin ama ringotin alang ngai lo ani an unaw hian thenshan theilo khopa inko mania Iswa nei ber tu te zinga mi an ni bokani zirtir te zinga Iswan tumthum lai a hruai hran bik zinga po atel phakani Jacob a hi ama chawa a hming lo lan na om chhun chu amar tar thua ania la Herodan ko hran te zinga tu te emo ti du da tumin akuta lekta Johanna unaw Jacob a chu khandein asa thluma ti ania Jacob a khandei asa thlum tu hi Herod Agrippa pakhatna ania chuti chuan Jacob a chu zirtir te zinga martar hmasa bera atangta ani hmangai na kha Johanna hi Iswa zirtir ani ma chuan baptist chu Johanna zirtir alo ni tawme chumi hma Iswan ama zui turin a ko vele ta ni zirtir te zinga chanvo poimo tak lua thin ni in Iswa nei ber tu te zinga mi ania a unaw pa Jacob anen hian in kop tlat an ni a unaw in ngei tak le in then sang hlei theilo an ni Johanna hi chanchin thabu hmasa pathuma lang zing hle ma se Johanna ziaka chuan Iswan zirtir a hmangaya ti chawin alang thunga Johanna chu Iswan an manzana puithiam lel ber tua thlenga zui tu kha ni in an ring bok a rongbol chung hian Peter nen an in kop hle a thusoi lamai ro chuan a hming alang lem lo ani Peter chu thusoi tu zawka khan atang thin ani Paula chuan Galatia lekha thona kor hran hruai tu ro pui ani tia soya Iswan a thi dawn khan anu enkol tura ati kha Johanna hi ni in an sha a mithiam te chuan Jerusalem
cheng zuin Mary chu a thih thlengin a enkawl zui a Mary thih hnuah rawm khua a kal a chutah chuan tih duhdahna tawkin tel so an thlak a mahse him pialin a lo chhuak hleh ani chumi hnuah chuan tur an in tir leh a chumi thum pawh chuan a thih phah chuang lo ani Johanna chu Patmos thliarkar te reuh te a Domitian a la laia tan tir ani a chuta a tan lai chuan thupuan chhuah bu hi a ziak ta ani Patmos thliarkar te reuh te a Domitian la lain an tan tir chutah chuan thupuan chhuah bu hi a ziak ta ni chu Patmos thliarkar atanga a lo chhuah hnu a Efesi khua kawhran hruai tu ropui takin a awm a Johanna chuan atar lamah hmangaina thu a sawi uar hle a thusawi thei lo khawp a a chak lo tawh hnuah pawh a thusawi thin chu naute u lo in hmangai ro u ti hi ani hmangaina tuipui tak tak tur hian Pathian nena len dun Pathian nena inzawm tat hi a ngai hle a chutiang mi te chuan midang te hmangaina an nei nasa in midang te tan an hlu thei em thin ani unau te in hmangaina te thian te in hmangaina te chhungkua in hmangaina te hi kan nei reng tur an ni thuvon hi Marka bungthum changsawm pasarih ani a Zebediah fapa Jacob a unau Johanna te chumi te chu Boanerges an vuah a chu khawpui rifa te ti an ni zawhna te hi paruk a rawn dah a pakhatna chuan Isuan khawpui rifa te a tih kha tute nge ni a ti a chhana chuan Jacob le Johanna ani pahnihna chuan Jacob le Johanna hming awmzia kha enge ni kha ti a chhana chuanin Jacob hming awmzia chu luahlantu ani a Johanna hming awmzia chu Yahua chu khawngaina ngah tak tina ani zirtir te zinga martar hmasa ber kha tu nge ni ti a chhana chuanin zirtir te zinga martar hmasa ber chu Jacob pakha ani Johanna kha khawi thliarkar ah nge an tan tir kha ti ani a chhana chuan Patmos thliarkar te reuh te ah khan an tan tir ani Johanna khan eng lehkhabu nge a ziak kha chhana chuan thupuan chhuah bu kha a ziak ani parukna chuan Johannan a thih dawn hnaia thusawi thin kha eng thu nge ni kha ti a chhana chuanin naute u lo in hmangai ro u ti kha ani khatizawng kha voinak zirlai kan zir thei te chu a lo ni leh ta a kan zirlai zirtak te leh zirtu zawng zawng te lalpan mal sawm raw se amen